Lo hal a lo hun chho leh ta a. Lo, huan leh leipui hal turte chuan sorkarin lo hal ni hnuhnung ber atana a ruat March ni 15 ral hma ngeiin an hal tur a ni. Leipui, huan, lo bing neite chuan an hal hma ni sarih la awmah Village Council emaw Local Council te hnenah emaw an hriattir ngei ngei tur a ni a. Mei an chhuah loh nan mei lam zau tha tak an sial ngei ngei tur a ni. Lo, huan leh leipui hal tur te chuan Kan thil halin ram dang a kan kai loh nan mei kawng tha taka sial tur a ni a, mei lukhaia thli awm dan en chunga hal a nih bakah vah chap bak a kan kai palh pawha thelh mit nghal thei turin inrin lawk tur a ni. Awle, thlirtu zawng zawng te in zavaiin zi bai vek ule. Vawiin hi kum 2026 March ni ruk zirtawp ni a ni a, tunah hian Buarpui leh Bungtlang West inkar Buarpui atanga KM hnih a hlah kan awm mek a, hei heti lai hi Buarpui leh Bungtlang West inkalpawhna kawngpui Tantia Company ina an siam mek a ni a, tunah hian Tantia Company ho inbunna hmunah kan awm a, hei heti lai kawngpui an siam hi a lawmawm zual em em a, Chuvang chuan enge an thlen chin, enge an hmalak dan, he kawng chanchin hrim hrim hi enge lo ni tih tlangpuite leh chinchang hre deuh an khawtlang hruaitu an parawn deuh te titipui kan tum dawn a ni. Heti heti lai kawngpui hi KM 14 a thui a ni a, Buarpui leh Bungtlang West inkar Lunglei District Lunglei West Constituency a awm a ni a, a bialtu mla hi Pu Ti Lalhlimpuia a ni nghe nghe a. Hei helai kawng hi kum 1985 khan BRTF hoin an survey a, a rei tawh khawp mai a, tichuan kum 1987 March ni 15 kawng lai turin bulldozer a lut a, tichuan kum 1991 ah kawng hi black top a ni ta a ni. Chumi hnu black top a nih atang chuan khawih zui a ni ta lo reng reng a, heti hian ah mi hrang hrangin an lo bial tawh thin a, Pu Pi Lalbiaka'n Congress term hmasa lamah khan a lo bial tawh thin a, sorkarah te pawh nihna pawimawh tak tak a nei tawh thin a, Minister hlui a ni nghe nghe a, chumi hnuah Congress term-a Minister thil ti thei leh chak tak Pu Zodintluanga khan a bial leh a, amaherawh chu mipui beisei ang leh heng lai chheh vel mite beisei anga siam that a ni chuang lo a, hun a rawn kal leh a, sorkar a inthlak a, mnf sorkar a rawn pian khan Pu Si Lalrinsanga Cabinet Minister chuan a bial leh a, amaherawh chu khawih a ni chuang lo a, tihian sorkar thar a rawn piang a, kum 2023 December thla chuta tanga kum hnih tha awr a liam hnuah chuanin chak takin hma lak a ni ta a, Saski sum atangin cheng vai bel che sawm pakum pel hlekin 9.6 a nih chu a vai bel chhiang chuan chumi hmang chuan heti lai kawngpui hi khawih a ni ta. Tunah hian thui tak an khawih tawh a, nakinah an khawih chin pawh kan rawn ti lang dawn a. A Cabinet Minister te tin Minister ah pawh Cabinet Minister rau rau ah pawh sorkara an sorkara Minister chak bik te pawhin a an tih theih loh, an ngaih pawimawh loh vang te pawh a ni mai thei a. Mi tam tak chenna an siam ngai loh kawng hetianga kum hnih tha awr a vei hnua mla fang, mla satliah an tih maiin a, hetia a hmalakna zara a tlang ta mai hi, khawi an ni ta mai hi mipui an lawm em em mai a, chu chu tarlan an duh a. Tun tumah hian mi hrang hrang te min ngen avangin kan kal a, keini pawhin kan lawmpui tak zet a. Chuvang chuan enge an thlen chin, enge a chanchin, a thawnthu heng lai kawng te hi tih te kan rawn tarlang dawn a. A pawimawh berah chuanin mi hian ram siam thatna rilru an put a, ram hmang, ram leh hnam hmangaih avanga politics an luh chilh tak tak a an tum chuanin mla fang, mla satliah thil ti thei lo tura ngaih te pawh hian thil an lo ti thei hle mai a tih hi rilruah heti lai hmun kan thlen hian a rawn lang a. Hei anmahni pawh hi an lawm a, pakhat phei chuan patling hi kan ṭah a chhuak a, lawm avangin kan hnuk te a ulh mai dawn alawm a lo ti a, keini pawhin kan lawmpui khawp mai. Tihian tunah chuan heti lai Buarpui vcp bakah Bungtlang West a an vcp hlui kawng chinchang hre deuh tur heti lai chanchin hrim hrim hre deuh tur te tawi tein biang biakna hun kan nei dawn a ni. Aw tunah chuan Buarpui vcp Pu H Zakhuma Pu Za-a te kan ti anga VC hlun tak a ni a heti lai ah chuan tin Uaime lama inhmang nasa te phei chuan Lunglei Sub Headquarter hnuaia Uaime hruaitu leh a active deuh te chuan kan hriat vek tur kan kawm lawk dawn a. Ani hi Buarpui vcp a nia kan han sawi tawh ang khanin Congress vcp ti mai ang aw ta a ni nghe nghe a. Tichuan Pu Za hemi kawng chungchangah hian enge han sawi duh leh sawi tur te i nei a min han hrilh hmasa la tichuan a tul dana zirin zawhna dang pawh kan inzawh belh mai ang a. Awle a lawmawm e hei vawinia Palawma te an lo kal a Pholeng channel neitu tin hei Puma Hlima kan mla zahawm tak PA te nen an lo kal a helai kan kawng Buarpui leh Bungtlang inkar kawng kum 35 hmel kawng chhe tak kara kan tlan thin kan mla zahawm takina a hmalakna a zarah vawinia hetiang ang hi kan lo thleng ta hi vawinia kan youtuber Palawma te leh a PA te leh kan mla te chungah pawh khawtlang aiawhin lawmthu a hmasain kan sawi duh a nia kan hriat angin Pioneer hovin 91 niin ka hria a, ka hre sual em ka hre lo va, khamia an black top bak a kha PWD Bung hmun Lunglei Sub Division in a min enkawl lai tang te, Bung hmun Sub Division min enkawl lai tangin a khuar han hnawh, boulder han hnawh zeuh zeuh bak a hi helai Bungtlang leh Buarpui inkar bik hi chu tih awm lo va. Black top ang chi pawh hmalakna awm lo reng reng a ni. Tunah hian Tantia Construction Company in mla kal tlangin helaiah nuai vaibel chhe kua leh point something in hma han la mek a. Anni a enkawltute kan work supervisor te nen pawh kan inbia a. Helai Bungtlang leh Buarpui inkar pawh hi keimah ngei pawh zingah te, chhunah te, tlaiah te he kawng hi ka lawm em avangin min hruai min sawmna apiangah mi ram leivung harsatna lo thleng tur te chutiang te pawh chu kan zuk enpui ve thin a. Vawinia hian hetiang thil thleng kan han hmuh hi a khawtlang ang te, a bungtlang Ang te leh khawthlang bung hmun Marpara thleng pawhin kan lawm tlang viauin ka hria. Vawinia hian thinlung takin lawmthu kan sawi hmasa a ni e. Aw. Hi anih chuan hei Buarpui VCP i ni a, inkhawram chhung a ni a. Heti lai kawng a hma an lak dawn hian bialtu mla in a rawn che em? I ngaihdan te la em? A la em em loh amarawh chu nikum December a a lo kal a, bial a rawn fan khan hei Pukhum Tantia Construction Company hi ka recommend a, enge i ngaihdan a ti a, e sir a tha alawm, hei ai tha an awm lo, Thenzawl tu Buarpui pawh Tantia Construction Company in hma la a, an ni hi an rin tlak e tih a kha kan sawi dun a ni. Aw. Hei heti lai kawng hi a mi nawlpui chuan kan rawn ral hriat anga a loh theih loh ve bawk a, a chhan chu inkalpawhna kawng a that loh avangin Lunglei atangin hnai zawng mahse Buarpui kal tur pawhin hetah Thenzawl atang ten kan rawn kal thin a, chuvang chuan a mi nawlpui hriat a hlawh lo a. A kawng kal zel hian khawi khua te nge a pawh a, enge a pawimawhna tih te a tlangpui hriat a va chak awm ve. Aw, a lawmawm e. He kawng hian Bung hmun RD Block keini helai Lungdai atanga Buarpui, Dengsur atanga Buarpui a thlang khawthlang lam zawng a hi RD Block Bung hmun headquarter kan ni vangin he kawng hi a pawimawh em em mai a. Buarpui khawpawn kan pel a dam takin mang tha tih atangin Kan insawh tan a, kan mittui tla tan a ni. Chutiang khawp chuan motor neitute pawhin kal an hreh a, motor te hi han hman mai tur te, a VC ang te, a Self Help Group ang te, a pawl ang pawhin bung hmunah thil tih, function, training leh koh a tam em em a, chungah te pawh chuan kal an hreh a, kan kal loh phah fo va, mi tlem te kan kal phah fo a ni. Helai kawng hian awmzia thuk tak a nei ang a, helai bial tan hlu tak tur a ni tih kha kan sawi tel a ni e. Chumi nih chuan hetah PB Road kan tih mai Phairuang kai thu bung hmun te nen khan hei hi a in zawm vek tih na ni maw? Aw, zawm vek ni e ti hian a chhuk thlang a, Changpui atangin Bungtlang a liang a, Bungtlang zawh a Changpui, Changpui zawh atangin Thenhlum, Thenhlum atang khuan PB Road a lo chhuak a, tichuan duh zawng zawngin kan tlan thei tawh ang a, tunah hian PWD Sub Division Bung hmun ten Mama JE Lalnuntluanga hovin Bung hmun thlen hma te hna an thawk mup mup mai a, chuvang chuan tun thal tun fur hi chu kum dang zawng ai chuan tlan a nuam turah ka ngai a ni. Hetiang PB Road an rawn siam mek bawk a, tichuan Buarpui leh Bungtlang West inkar an siam bawk a, an zawh hnu chuan Kawng hnum tha tak a inpawh thei dawn tihna a ni ber a ni maw? Aw ni e tikhan an duh zawk zawk khawi lamah nge an tiang a then hlum an ding vang vang ang a, e Buarpui lamah khi lamah a fai a an khua nuam bawk a hnai zawk bawk a, riah duh pawn IB pathum an nei a, i chho teng an tih chuan lo kal mai turah kan ngai nih chu maw? Tichuan a nih leh hei heti lai Buarpui chheh vel kawng hi chu nangma tluka hre bel tur an awm ka ring lo a, tunah hian A hma kawng chhe lutuk nichina kan han sawi ang khan eng emaw buarpui kan kal dawn pawn Lunglei District chhunga awm si Sazai kawn lampang atanga kawng hnai zawka kal lo a Thenzawl lam kawng tha zawk kan rawn chuh ngai thin a ni. Kemza 21 awm a thui tlan kha kan rawn thlang thin a. Marawh chu hei kan rawn kal a kawng te hi an siam mek niin kan hria Sazai kawn atang khian a hnum thla tan a. Hei hi Eng nge han sawi belh tur i nei a kawng chungchang hi? E, a ni dawn maw? Nia, tunah hian Sazai to Buarpui hi Incats company ten hman la mek a, trial te pawh hei Pu TP a te YMA Sub Headquarter Vigilance Committee te nen Buarpui daiah te sawtah Dengsur lamah sawn New Khawlek to Rawpui Chhip Road thlengin Incats company in Vaibel chhe zariat leh tih chuang ni ve ve in ka hria a, ka hre sual mai thei a. Hma la mek a, tunah hian Incats company pawhin hemi a PCC cement concrete hi chu lungdai an lo pel tawh a, kan sumo te leh kan khawtlanga motor nei te pawhin tlan a sawt an ti a, an lawm viau tawh mai a. Nakin zelah tun atanga kum hnih kum thumah hi chuan Buarpui Thenzawl lam atanga kal lovin Buarpuiah ti hian Buarpui tangin Thenzawl emaw a nih loh chuan Aibawk a chhuakin emaw hnai teah kilometre 57 in a inhnaih hle a, chung ang vel te pawh chu la tlan duh turah keima mimalah chuan kan ngai a ni. Aizawl kal tur chuan heti lam hi kan thlang fo tawh dawn a ni maw? A nia, chu chu amaherawhchu a karah hian nia Motor te hi harsatna nei thei, chhiat tawh thei kan nia, khatiang ah khan workshop te a awm lo va. Amaherawhchu hei Buarpuiah kan hun lai ka term hmasa ah khan IOC te hmalakna in Buarpui atanga kilometer chanve ah petrol pump kan buaipui mup mup mai a, heng avang te hian helai chheh vel pawh hi kan lawm viau a, phone te pawh hi ka dawng ngun khawp mai a, hei tunah khuan Pu Duhsaka Aizawl tlang nuamin hma la in tunah hian a block tih te a fencing tih te an thawk mek a, company te nena kan inbiak pawhin tun thalah function dan ngaihtuah tur a ni tih te pawh An han sawi tel nghe nghe a ni. Aw. Chumi i sawina eng atang chuan thil pakhat han zawh belh leh hram che ka duh a. I kawng hi a tlang that hnu chuan phai lampang zin tur te tan pawn heta Aizawl atanga Lengpui tlawh kher loin Buarpui atanga kal hian Rawpui chhip atlangin Lengpui pan kan duh tawh zawk mai ang a. Chulai taka chu thil awm thei nia amaherawh chu sawi ang khan Tlemin helai tlang dunga chu kan la thing tlang deuh a, entir nan motor workshop ang chi te a lo awm loh khan harsatna oil lampang thlengin sawtah kang hmun phei darlung phei velah te sawn petrol pump te awmin. Workshop tha tak te awm sela chuan kan tlan chur churin a rinawm. Amaherawhchu a ke a lo chhiat a, harsatna lo awm thinah hian Thenzawl lampang hi chu tlem chuan a la lun deuh turah keimah chuan kan ngai deuh a ni. Nakinah chuan a tulna pawn chutiang te chu a la rawn keng tel mai ang a tiraw? Nia. Ni leh a tawp nan tawngkam hnih khat han a thil eng emaw heti lai kawng chungchang leh a kaihhnawih bikah sawi tur i nei em? Umm. Nia, hei kan hriat angin nichina ka sawi ang khan Sangha zakua 11 ah BRTF kan tih painarin hma a la a, Buarpui atangin Bung hmun thlengin tichuan eh a then laiah chuan PWD Bunghmun Sub Division in Black Topping an khawih nual a, kan van duai nge ni kan ti dawn nge? Buarpui leh Bungtlanga hi boulder a han hnawh ve zuai zuai a ni a, amaherawh chu fur khat pawh daih lo va kan tang a, Buarpui leh Bungtlang inkarah ni ngawt pawh darkar thum, kilometer 13 hi darkar thum te darkar li te kan tlan thin a ni. Vawinia hian Kan lawmna em em a khawtlang ang pawh a, helai bial ang pawh kan sawi duah chu kan mla in veina tak tak thinlung neiin Bungtlangah te pawh a campaign laiin a sawi a, tin Buarpuiah ngei te pawh a sawi a, helai Bungtlang leh Buarpui inkara hi a vei tak tak a, Zawlnei saia kan hmuh ang khan nau chu a vei a, a hring ta pang a tih kan hmuh ang khan ani pawhin veina thinlung tak tak nen tihian hman la hi Kan mla zahawm tak chungah vawinia hian khawtlang aiawh pawhin leh a bial aiawh pawhin lawmthu ka sawi a. Hetiang mi kan nei hi ka ngaisang a, ka ngaihlu a, a hmalakna zelah pawh Pathianin awmpui se tih hi duhsak sang ber ka hlan a ni e, ka lawm e. Aw, hei tunah chuan Pu Sanghmingliana, Bungtlang West VCP hlui kan hmu remchang hlauh mai a, a chhan chu ani hi heti lai kawng chungchang hre chiang tak hi a ni a, chuvangin biang biakna hun kan han nei thei tur hi kan lawm a. Hei ka pu a hmasain heti lai kawng chungchanga inkhaw kawng ti mai ang, tun hma atanga sorkarina hma a lo lak chhoh tawh dan te, a enge a pawimawh a, enge a tulna kawng chhia avanga hrehawm in lo tawrh tawh thin dan leh tuna Siam an nih tak avanga inlawmna te pawh a ni ang chu. Khatiang hrang hranga kaihhnawih kha min han hrilh hmasa la tichuan a tul dan a zirin zawhna te pawh kan inzawh belh ang a. Nia, a hmasa kan sawi duh chu Pholeng channel neitu te nen vawiin Buarpui lam kan kal kan han intawng hlauh mai hi a hmasa in channel neitu pa chungah kan lawmthu kan sawi hmasa a. Chutih rual chuan Tia channel neitu te rawn hruai a, hei pu kan pu te ho aw kan mla ina a mi rinna aiawh tura a rawn tirh ngat ngat thin a kha vawinia kan han intawng tlang a, a lawmawm khawp mai a, amaherawh chu chutih rual chuan mahni lamah hei induh khawp lohna deuh ka neih chu vcp te kan ni tawh lo a. A bungtlang hi a bikin ka khua tih theih tur khawpa helai hi ka lo hruai rei ve tawh a, tun tumah hian ka vcp tawh lo a, ah kan vcp te te ngei te hi han kawm sela duh thu a sam deuh awm ang aw tih chu ka ngaihtuahna a awm tel a, marawh chutia khan a intawn a, ah eng eng emaw kan hriat chin ang te min han zawh takah chuan theih tawkin kan inchhang turah ngai ila a tha ang e aw. Vawinia hian ah lawmthu han sawi tur hi a tam hle maiin ka hria a, a bikin helai kawng lo pian chhuah dan a hi han sawi hmasa ka duh a, tun hma atanga kawngpui kan han neih neih dan a hi kan sawi hmasa phawt ang a, ah Painar kawng tiin kan lam ri mai thin a, helai kan kawnga hi Buarpui atanga helai lo tla thla zel a te hi a ni vek mai a. Kum sangkhat 1985 kumah khan kan khua hi Painarin an rawn zawng lut hman tawh a, survey ho hmel kan han hmu a. Tichuan chak takin hman la an ni pawn 1987 March ninga a lo inher chhuah chuan Kan khaw bul, kan khaw hnuai buarpui nena kan inkar a sawt kat chhuah kan ti mai thih tawh a tunah chuan khumi thleng khuan rawn nawr a, awlsam zawka laih leh sawt zawka laih beiseiin bulldozer chuanin kawng rawn lai rih tawh lovin kan khua rawn lut turin sawt katah a rawn tlan lut ta a. Kan la hmuh ngai loh te nia a khaw pum deuh thawiin kan lo thlir a ni, bulldozer kha maw? Khatiang kha kan lawm em em a, kawng chho lutukah kan veng kha rawn lut hlawl ta a. Ta tang chuan a let zawngin buarpui lam hawi chuan an nawr ta a, he lamah an rawn laih tawhna lam atangin thenkhatin tan an khawh bawk a, hun rei lo te chhungin an han lai zo an han lai tlang ta mai a ni. Tichuan Sangkhat Zakua aw 87 a rawn inher chhuah chuan kan vengah motor hmel ngei mai kan han hmu thei ta a. Aw Sangkhat Zakua 87 aw a kum kha Sangkhat Zakua 87 March ni 15 ah khan an rawn luh bulldozer rawn luh kha a ni a tichuan 1987 September ni 14 ah chuan motor pioneer motor an hotute motor ngei kha motor pakhatin a rawn zui a tichuan Kan hawng nghal a ni an tia Zonga hi lo tlan lut hmasa ber nghe nghe a ni. Aw mahni motor lar deuh Aw aw Zonga kha lo lut hmasa ber a, motor la hmu ngai lo ngang kha kan nia tam tak chu maw zin chhuak ngai lo kha mi tam zawk kha thingtlang mi kan nih angin kan ni a. Tichuan a hmel kan han hmuh a kawng kan laih chin ang hi kan hawng nghal a ni an ti a. Tichuan motor tlawh pawh theih Khua kan han ni ve ta a, ta tang chuan. Tichuan hun a lo kal zel a, ah, an thawh tur ang ten han thawk zo a, 11 a rawn inher chhuah chuan, ah, black top an ni a tichuan, ah, black top an nih hnu maw, ah, 98, sangkhat 98 ah chuan ah pioneer ho kan han tih mai kawng lai ho chuanin min han ṭin san ta a. Ah hemi PWD kuta an inhlan chhawn kum taka kha ka sawi thei chiah lo a, ah a amaherawh chu hun rei tak chu kan han sawi atang chuan a liam ta a ni tih kum 30 chuang zet chu an metal atang khan a ni ta a ni tih chu a hriat theih. Aw aw 35 vel zet chu a ni tawh a nih chu. Tichuan ah hei ah thingtlang kan ni a, lehlamah chuan ah ngaih pawimawh kan hlawh tawk lo nge ni kan kawnga pawh chu chei mumal loh an min an block tawp erawh hi chuanin A block lai kha chu tih tlang hram te pawh an ni ve a, kawng pawimawh ang reng tak khawthlang lam panna kan block hmun RD block hmun panna ni ve si a hi. Vawiin thlengin kawng chhia em em mai a, hetiang hian a lo chhe thei ni maw an ti zel a, kan khaw kawng chu a chhia nia in lo kal ve dawn em mi kan han tih pawh hian An rawn thlen chiah hian an rin ai hian a la chhe zel a, khatiang ang dinhmun a ding kha kan ni a. Tichuan hei kan tun dinhmun erawh chuan khawvarah kan chuang kai ta maw tih mai turin an rawn inchhek mup mup a. Kan bialtu mla a bial fana rawn kal hnuhnun berah khan a tak ngeiin kan thawk dawn ta e hei a thawk tur pawhin An hna te khan en vang vang a, Tantia hi nge ti la thain ka hria chu chu ka beisei tlat a, a ti a. Min rawn tlawh hnuhnun tum khan kan bialtu mla zahawm tak Pu Ti Lalhlimpuia a chungah a bik takin a chungah pawh hian lawmthu sawi mawlh mawlh tur hi kan ni a. Tia kan han sawi hian kan lawm a ni tih kha min hriatsak nghal sila a tha pawn ka hria a, tin mipui pawhin a zawng zawng hian lawmthu kan sawi vek, a bulah kan sawi vek thei lo ang, khawtlang ai hi aw zo chiah lo mai la tia i channel kal tlanga lawmthu kan sawina hi ani pawhin min lo pawm sak sela tih hi ka duh em em a ni. Tin, Nge hetia hun tha te min han siam sak takah chuan kan harsatna lo tawh tawh thenkhat te pawh hi han sawi tel nual kha ka duh a. Hei mihring kan nih chhungin dam loh nikhua kan tawk lo thei lo va, keini hi sub centre tak ngial pawh nei lo khua kan ni a. Nau in en nau pa in entir tur te, nau nei tur te khatiang ang khawsik Pawh ni rawh se khatiang ang harsatna nei kha chuan Buarpui PHC hmun hi kan pan zel lo thei lo va. Tichuan a bikin fur khua ruah tui a lo tlak hlek phei chuan four wheel a nih loh chuan tlan hlei thei lo. kha kan ni zel mai si a, damlo han inphurh pawh hi kan insawh chau zual zel hi a ni ringawt mai a ni, zep thu awm lo. Chutiang ang dinhmunah chuan kan ding a, kan hnung liam ta. Kum rei tak tih mai ila ka sawi sualin ka ring lo. Hruaitu tha tak tak kawng lehlamah chuan kan lo nei tawh thin. Mla ang te, Minister ang te pawhin min bial tawh thin a. Anni kha ka dem hrim hrim lo, an hun te pawn a zir lo te pawh a ni ang e. Amaherawh chu hetian mla sorkar tharah mla thar kan han nei a, In duh ber in sawi kha ka hre reng a, campaign ka neih lai khan enge in duh ber ka tih khan kawng tha in ti a a ti a, aw a dik a ni hei hi kan mamawh lian ber a ni e kan ti a, chu chu hei tunah chuan kan khawih thei dawn ta e a rawn ti a, a lo kal hmasak chumi a rawn puan tum pawh chuan kan kut te kan lo beng a kan lawm em em a ni. Vawinia chuan hei Buarpui atangin Eng emaw chen chu hnu hma an rawn nei thla ta zui mai. Black top ni rih lo mahsela an hnu hmaah hian tlan nuam kan tia. Tukin kan kal pawh keini pawh an khawih chinah chuan kan tlan vung ve nasa a ni. Bike in kan inphur a, a nuam kan ti tan tawh a ni. Heng hi kan lo nghah fak hun rei tak tlumte thlir a kan lo thlir kha a ni a. Vawinia hian tia min rawn Kaw inkawmna hun tha tak min an siam sak ah sak tak ah chuan khawtlang ai hi awh zo chiah lo mah ila, a khawtlang ai awhin lawmthu ka sawi tak zet a ni. Helaia hma min lak sak tu kan bialtu mla zahawm tak pawh a kal zelna turah pawh hian Pathianin awmpui sela, a kawng titluang sela tih hi ka duhsak tak tak a, duhsakna pawh ka hlan a ni. Eng nge han. Tih a nih leh Bungtlang chungchang kha kan sawi hei, Bungtlang a tam viau mai a, heti lai hi chu Bungtlang West kan ti bik kha a nia tiraw? A khaw dinhmun tlangpui chhungkaw engzat nge khawsa tih ang chi te kha min hrilh zawr zawr thei em? Enge an eizawnna tlangpui tih ang chi te? Aw, nia lawmawm khawp mai hei. Thingtlang han tihah pawh hian mi tam tak chu in tam tak dinna khua te an ni a, keini hi thingtlangah pawh in pawh in ding pawh kan tam lo a, in sawmruk vel hi kan inchhal a, khawsaka eng eng emaw avang hian min chhuahsan ve hlik hlik tiin an awm a, luah lai hi sawmruk pawh kan tling ta meuh lo em aw te kan ti a, khatiang kha kan ni a. Kan eizawn nei chu thingtlang lo neih hi a ni tlangpui mai a, a bika hei sorkar hna han thawk zirtirtu hi kan sorkar mi leh sa neih chuan ni ve mai a, primary leh middle sikul kan nei ve a, chuta thawk te chu sorkar hna thawk awm chhun chuan ni mai a, a bak hi chu sorkar zem zen hran em em hi kan nei lo a ni. Hi eng emaw hemi a kawng siam chungchangah hian tawngkam hnih khat lekah a tlip nan ti mai ang, a tawp nan a sawi duh i nei em? Aw, nia, a hma khan sawi thuak tawh ang khan hei Buarpuiah hian a hmaa Buarpui lam kawng siamtute Thenzawl atanga Buarpui kawng siamtute hian Buarpui khawlai chin chiah hi an kawng that siam chin kha a ni a. Tichuan, signboard an tar a uaime in dam takin mang tha le an ti a, chumi an tar kan han pel chiah chu kan insawh thlat ta nghal kha a ni a. Speed pawh a khawlai dungah chuan kan han a lirthei a kal te pawh hi kan han tlan ve zur zur a. Dam takin mang tha an tia kal chhet chhetin kan bei thla hi ni ringawt mai a, a bikin tlan thang lo phei chuanin harsa hian ti leh zual thin a ni. Chutiang ang chu ni a, sawi tak ang khan fur khuah chuan phei chuanin four wheel lo tan chuan lung ngaihthlak ngawih ngawih a ni. Milian leh Mi harsa thlir chuang lo kawng a lo chhiat chuan mi lian deuh pawh an tang tho a, motor tha nei ho pawh an tang tho a, a four wheel loh chuan kha kha kan dinhmun a ni a. Amaherawh chu sawi tak ang khan hei tunah chuan kan pumpelh chho ve dawn niin kan hria a, a lawmawm kan ti tak zet a ni. Hetiang kha kan sawi duh a ni. Thihna ina mi lian leh mite a thlir lo ang deuhin hetilai Bungtlang West kawng chhia chuan Mi hausa leh rethei pawh a thliar chuang lo a, ang khatin a hrut rual a ni maw? Min hrut rual vek a, kan sawi tel mai mai duh chu a awm lo vem ka hre lo a. Aw. Hman kan hnung liam ta maiah khan ZMC ah kan rawngbawlpui pakhat pawh a boral ve a, a vanduai thlak takin chumi a rawn phurtu ambulance chuan zingah chuan Helai chu Aizawl atanga inveng chu tia kawng a nih reng hi chuan nuai khat pawhin ka tlan peih tawh lo ang a ti e an tia ka ka hnenah tak sawi chu a ni lo nain chu chuanin kawng chu a hrehawm khat a ni tih chu mi pangngai chuan in ngaihruat thei mai ang a ka ti. Hei a lawmawm a kawng chin hre tak heti laia chanchin pawh thui tak hria vawiinah Kan hmu fuh hlauh che a, inkawmna hun remchang kan neih hi kan lawm tak zet a ni aw. Aw, kei pawh ka lawm e. Hei tuna kan awmna hi Buarpui khawdai a ni a, Bungtlang West lam panna a ni. Kan hmuh ang hian hetah hian dam takin mang tha tih a inziak a, hemi chin chiah hei a video pawh hian chiang deuhin kan hmu thei ang a, a thlang lampang zawng hi chu a chhe tawh em em a, a sawhin an sawt a, ah Buarpui VCP phei chuanin suar ang mai a ni a ti hial a, two wheeler a ni emaw eng motor pawhin kal a harsa lutuk a, ruah a tlak hlek phei chuanin an tang tawh thin a ni. A chhak lampang ve thung hi chu kan hmu ang a, hei black top vek a ni a, Thenzawl to Buarpui road hnum tha tak kha a kal a. Amaherawh chu khaw chinah hian ti hian sign board an tarna chinah hian a tawp ta sia, a thlang lampang zawng hi kawng chhe lutukin a zui a, a hrilhhai thlak an tia. Hemi chinah hi chuan kuhva hring an hmuam a nih pawhin thial a ngai tawh lo a, an hmuam tawp a, a hmahin a chip tawh mai thin a, an khabe hi a khawnin a inkhawng thla hlawk hlawk thin a, chu chu a khua hian a bik takin Bungtlang West hian hrehawm an ti em em mai a, kum 2023 inthlan dawn an campaign lai pawhin enge in duh ber tih an zawt a, mla candidate te zinga mi Pu Ti Lalhlimpuia tuna bialtu mla ni ta hian an khawtlang chuanin kawng tha kan duh ber, a aia duh leh mamawh kan nei lo an ti a, chu an duh leh mamawh an intih ber chu Mla a nih hnuah pawh Pu Mahlima hian a hre reng a, chuan an duh ang ngeiin ti hian hma an laksak ta. Chuvang chuan mihringah chuan duh ber neih te, duhthusam anga awm ang chi tluk te a awm lo va. Chuvangin Bungtlang West khawtlangina an duh ber mla hnena an sawi an han nei tur hi an tan pawh a lawmawm zual em em dawn a. Ram hruaitute ni emaw, sorkarin emaw, bialtu mla, minister ten emaw an pek theih te zingah kawngpui tha aia hlu leh duh hi an nei lo a, chutiang an duh ber, an duhthusam an han nei thei dawn ta hi a lawmawm zual dawn a, a patling hi lawm avangin kan hnuk a ul lek lek a ni an han tih te hi a awm hliah hliah a, nichinah pawh khanin a khawmi buarpuia In entir a rawn kal te kan han ti tih pui a, anni pawn kawng tha chin hi a la thui lutuk lo a, amaherawh chu hetia kan khaw kawng an han black top tur, an black top hma an han roll mam pawh hi kan lawm em em a, nuam kan ti lutuk a, a kawng tha chinah bike in kan inphur a, a kan tlan a kan au a ni an ti hial a, chuti khawp chuan an lawm a, a kawng hi chutianga National Highway te anga lian leh zau a ni lo a. Meter thum a ni mai a, amaherawh chu thingtlang inkalpawhna kawng atan chuan a tha tawk viau a, a thawktu Tantia company te hrim hrim pawh hi heti lai chheh vel an sul hnu leh an record hrang hrang enin he kawng siam tura khawtlang pawhina an duh ber an la ni leh zel hi an lawm zual em em a. Tin, an hna a tha a, an chak bawk a, an inchhek ngah a. Chutih rual erawh chuan anmahni pawhin thawh zawh zung zung an duh a, amah erawh chu mihring ber hi duh ang zat an la nei tawk lo a, an nei daih tep tawh a, an ti a. Tin, a kawng hrim hrim hi nakum May thla chuan zial fel veka zawh vek an tum a, chumi hma chuan hei kuminah hian fur a rawn kal anga eng emaw chen chu hrehawm mah se nikum ang em em chuan he kawng hi a hrehawm dawn tawh lo a, chu bakah kum dang aia a nawm zawk nan leh an kawng siam sa te a chhiat loh nan tuihawk luan kawr an ngai pawimawh dawn a. Hetiang hian tuihawk luan kawr hi a tluanin kumina fu ruah tui tlaina an kawng siam chin leh an siam hma bak te a hawrh loh nan an la siam chhunzawm leh bawk dawn a ni. An hmalakna hi a lawmawm a, ah a chhuanawm tak zet a heti hian an han khawih thla a, lung an phah a, an roll mam a, a roll loh chin erawh tlan a la hrehawm a, an roll chin la black top si lo ah ti hian kan kal mek a, an khawih hunah phei chuan a nuam dawn em em a, a sawi tawh ang khan engkim chak khai lak luh a awlsam dawn a, Bungtlang West khua thang hlei thei lo in sawmruk pawh tling mang tawh lo a, inchhal khawsak a harsat a, inkalpawhna te zirna zawng zawng thil hrang hrang a neng chu tunlai khawvel changkang zela khawsak a harsat avang leh intlawh pawh harsat avanga an chhuahsan thin hianin mi a hip tawng a, intlawh pawh harsat leh inkalpawh harsat avang te a damloh nikhua pawha damdawi in awmna pan harsat avanga miin an lo chhuahsan fo tawh khua hi an chhuahsan a rinawm lo va, he kawng hi a tlang a nih vaih chuan Bungtlang West khawtlang hi chuanin ran lukim khawng thluin kawng tha an neih theih nana an beisei ber petu Puti Lalhlimpuia hi chawimawina parthi a ring a leng lo khawp an awrh tir ngeiin a rinawm a ni. Tum reng vang leh fimkhur lo avanga ram tikangtute chu sorkarin a en liam mai mai dawn lova, District Level Committee in dan bawhchhetute hrem dan tur a rel angin an chungah khawng takin hremna lek kawh a ni ang. Dan hrang hrang hnuaiah mi huan thlai leh bungraw tikangtu chu kum sarih thleng lung in tan tir theih a ni a. Forest ram tikangtu chu cheng zanga atanga cheng nuai khat thlenga chawi tir theih a nih bakah thlaruk atanga kum sarih thleng lung in tan tir thei a ni. Hei bakah hian thing, mau leh ramhmul dang a kan chhiat man chawi tir theih a ni bawk. Ram tikangtu chuan amah leh a mihringpui te a hliau tel a ni tih hre rengin dan zawm lo te chu Forest Department leh thuneitute hnenah inthlahrung hauh lova hrilh hriat thin tur a ni. District Level Fire Prevention Committee, Lunglei District.